Luimawi khua-in Langkaih Lui-a Balu Khawl hmangan lak chhuah dan hi a tha hle mai 709 NG nan hmang deuh bera hetia kan hmuang hian pakhatin khawl hi avila radiatora tui thun ve renga ngaia engine hi atran na tawangin tichuan khi laia khian pipe lian tokin leichhunga balu kha he khawl hian a hip lut ta chur mai ni tikhian pakhatin pipe mor khi avila tui hnuaia balu tamna lai piang kha a hip kwal tir mai ni chur mai na tichuan pipe phi thui tak tikhian akal chowa ta chuan khi laia filter na alo omana kina kan la enanga ta chuan balu hlang a chhuaka lungthil le noi khatiang anga lian chi zong kha chu alo thli fi ma tichuan an pipe chur mai ni remchang an hrekhop maya hei Lawngleng ru le thiar le khatiang mi hring tha zong kha ngai lovin khawl hian a hmuna balu a chhop chhuak chur mai ni tichuan JCB in traka alo lot le ngal maya ni somni paruk sang ni somni pakhat khan Langkaih Lui-a hen kan zukal ve hlau maya he idea ro pui tak khi lam mulo tan ka han chhop chuak ve du'a tuna a video ilo thlir hawang oniang helai hmun hi a khaw chhuahna balu an lo filter na hmun chu ania ti hian pakhat hian avila a karat che ve reng ani chuan anoi ho kha balu alu ta hay là sò chuối chỉ thế đâu hei hi sal thong nge pai bay Dia sik fai ta. pui mian ani ti hian balu chu alut chur mai ni ti hian balu an la ni tha khop mai
so lai mi so aron kho lu na kha ani a an balu la chu a tha em le nga la